episode masalamakan huangin Dr. Bufan chuan manager kha abana ni kha khaminu khan Dr. Bufan chuan abial nuhlui zulin linile abial pa Mr. Ma chu ziangnan restaurant chuan blacklist an ni thu soin an restaurant chuan an mel ronlan to ngai lo tur chuan hril lung oi lo taka Mr. Ma chu atum lai chuan zulin lini chuan Dr. Bufan chu ngai dam dilin in ngai zon puile tur chuan ron som ma se Dr. Bufan chuan alo du to bi khau lo zulin lini chu na tho tur zong ve tura alo ti mai ba ka midanga in ngat lawa ma ni ke a din tum ve tur chuan alo zil zulin lini chu lung oi lo hle in ama lo chu mei chedang ngai zong du an om lo tur thu a soi zo rual chuan a thian nu chin chu ron kalin abial nu ani thu ron soi pa chuan abianga chuan a ron fop zewa zulin lin chu lung oi lo hle in an pani chuan a an khum tabor por mai lung oi lo taka kala tum lai chuan chin chu chuan codingin a bracelet chu alem ani thu a hril zulin lini chuan alem ani lo thu le abial pa Mr. Ma an a leisa jade bracelet man tau tak ani thu a soi chuan chin chu chuan arik dana tangin atak tak ani le ni lo chu olsam taka fia thei ani thu chu soin a bracelet chu aron chu keu chin chu soi ang ngei chuan a bracelet chu jade atang siam ni lovin lungmang mai a siam ani zia aron fin fia chuan lung oi lo hle in abial pa chu chal zo pa chuan a pai ngal chin chu chuan du tok mai lovin a bek man tau taka angai po chu alem ani zia aron fin fia sak le chuan thin rim tak chuan a chuak taw ta hong mai chumin hu chuan chin chu chuan nangma tan puinan ka first kiss ka man pha lom thu min thil don lo ami anti chuan Dr. Bufan chuan engtin vak nge ni chuangang ka first kiss ka ron peve mei don che ami alo ti chuan alai le si chutia anin biak boi lai chuan director zau chuan lo kholin thil poimo tak soi pui tur anei thu aron hril Dr. Bufan po chuan cholhui kil pui tur lo somin ziangnan restaurant a alo nga tur thu chu a hril chuti lai chuan Mr. Ma chuan misual ruain Dr. Bufan a laka phubalak tum chuan ziangnan restaurant lam chuan lo pan sin dot le lo langin Dr. Bufan ate chuan cholhui lo kil mekin a thian nu chin chu po chu director zau nen chuan ain hmel hria tir bok director zawan evil aura a chuina lama a thil hmu chua a soilai mek chuan waitress pakhat lo kalin in hnuai lama buaina siam an om thu a ron hril Dr. Bufan chuan a chan zot ngalin an ei tur siam chu a thiang hlim tok lo an ti wanga ron kal an ni thu waitress chuan a soi director zawan zuk boi pui atum chuan Dr. Bufan chuan ama nge in zuk boi pui adu thu a soi health department chief nia in soipa chuan manager hna an ho tu pa ko vat tura hril lai chuan Dr. Bufan te po ron thleng thlave ngalin director zau chuan tu phalna ron kal nge an ni chu azot ngal chu pa chuan health department chief ani thu soin a ang ngal bor mai a ma ading chu a khin phak rual lo director zau ani ti renga thelo Mr. Ma po chu lo tong por hle in apoi soi tu te tan chuan khin phak rual lo ani thu chu alo soi ve bok chu mai ba ka 1 million ian an pek chuan an ngai dam thei thu alo soi bok director zau chuan health department chief chu ID alo dil chuan ameng boi viau ma se ani ang putar satlia chuan a ID mu chu a phu lo thu sein director zau chuan a ming chu zau iang liang mai ching city a head of health department ani thu soin chief nia in soipa chu a mu ngai lo thu a soi chuan Mr. Ma chuan director zau chu head of health department lem changa alo pu ve mia Dr. Bufan abai tura akit te ho anti chuan Dr. Bufan chuan olsam takalo tukzalin Mr. Ma chuan police a khol ngal tur thu chu alo hril Dr. Bufan chuan Mr. Ma chu beng hoi sokin arap bet zui akit te hawin ron chan an tum lai tak chuan a power chu ti chuakin
an leng dor mai ti chuan hlavin an tlan chhezui chief nia in chalpa po tlan chi tatum ma se director zau chuan lo manin hremna an hu ngei tur thu a sei chuan Mr. Ma po chuan police ko lo tur chuan angen aip te atang coin lo tla chu Dr. Bufan chuan charin evil aura nen khan in kung kaina anei ringin zo na azot evil aura that thei blood clot damdoi chungchang hriat anei le nei lo chu zotin a hriat lo thu in a lo chang policeman tira tum chuan Mr. Ma chuan hlau hle in chutiang ang damdoi chu a thu le man to tak ani thu chu a lo hril a thian pa Mr. Song chuan lo soi chhun zomin damdoi chu an lei du chuan copper coin chu sakai bak nei lim ka chhunga chuan da in damdoi zuar tu te chuan an ron biak po thin thu a soi Dr. Bufanan damdoi zuar tu chu eng ang mel pu nge ani zotin Mr. Song chuan pathau tak ani thu le a maya chuan khuawang lian pui anei thu chu a hril Dr. Bufan po chuan director zau hena chuan evil aura the dar tu te chu an zon hu wat lo chuan mitam takin an tor pha a hlo thu a soi sin dot le lo langin Dr. Bufan anu chuan chang chu a lo zuar a pia loka chuan Mr. Ma akit te ho chu lo in la pa hle in kholaya chuan boina siam tumin an che tan tur chuan lo soi ho mek reilo te hnuwa chuan che chuakin Dr. Bufan anu poisa chu vachu sak vekin atural ma in protection fee atan ian zalidang chu pele ngal tur chuan an hril Dr. Bufan anu in poisa dang anei lo thu a lo chan chuan a chang zor lai chu a pai dar sak ngal vek mai patha wa chuan poisa dang a mu bel thu a soi lai tak chuan Dr. Bufan chu lo thlengin hriau chuan a ron vom mai ba ka poisa chu da kir ngal tur chuan a hril boss chuan anaw te ho chu Dr. Bufan a bei ngal tur chuan a hril ma se lo ngai ne ple in wangvom nan chuan a hmang hlom an boss chuan hlau ti hriat takin Mr. Ma a hnuai thok ani thu a soi po chuan Dr. Bufan chuan hlau lo ti hriat takin a ron beng zui misual boss chuan ngai dam dil ngal mol molin dam doi leina na poisa an momo thu a soi chuan Dr. Bufan chuan a lo zot chiang ngal abula mi pakhat chuan lo changin blood clot damdoi ani thu le aman la chu ato em thu chu a lo hril ti chuan Dr. Bufan a chuan chu damdoi lei thei dan tur kim chang chu an hril thei ani phot chuan akal tir tur thu a soi chu mai ba ka ei tur chu pai mai tur ani lo thu soin anu ei tur siam an lo pai buak sak zong chu a ei zo lui tir vek chu ti lai chuan inspector suang chuan lo kholin aum na hun ron zotin aron kalve ngal tur thu a soi bok Dr. Bufanan a restaurant thara anu hruai tura a in siam pui lai chuan misual boss khan a unau pa a lo va pun ni in lapa tak chuan an local thang mai ron bei ngalin Dr. Bufan chuan a lo tlo leng dor mai chuti lai tak chuan inspector suang po lo thlengin ol sam tak chuan a ron tukzal inspector suang chuan sei chhun zomin putar pakhat en thlatura police pathum an tirte chu ni kho hrelawa an om vek thu soin tranpui tur chuan a ron dil an kalma chuan anu chu a restaurant thara in son tur chuan a hril bok hospital an thlen hnu chuan inspector suang chuan dam lo omna chu hrilin buaipui tur dang anei awang chuan a kalsan ngal chulai hmuna chuan Mr. Ma te po chu lo omin Dr. Bufan a mel an hu chuan an lo lung oi lo na samai zulin lini chuan Dr. Bufan chu doctor exam tura local ani arin thu soin abial pa chuan exam thei lo tura boina lo siam sakatum akal tur chu lo dangin Dr. Bufan chuan zulin lini chu bracelet lem abuna wang khan adam lo pha ami ti chu alo zot teu kher zulin lini chulung oi lo hle in restaurant anei wang mai chuan chapau lo tur hrilin restaurant en kol chu thil har satak ani thu soin ani ang milak tak lo tan thei chuan en kol thiam chi ani lo thu chu deu so ti hriat tak hian a lo hril chu mai ba ka a restaurant chu atlak chiat vat arin thu a soi bok Dr. Bufan a kalliam hnu chuan Mr. Ma chuan professor zang biak atum thu le ia Bufan chu doctor exama atlin lo nan malak atum thu a soi zui bok
Sin dot le lo langin evil aura in ati buai mek police pathum te chu an lo lang doctor pakhat chuan test sang an nei hnuwa po nat na engma hmu tur a om lo thu soin ni kho hrelawa an om chan chu a hriat lo thu a soi sergeant uang chuan a thian te din hun chu mang an mel takin a lo zot ve bok doctor kaw chuan lo changin an taksa chhunga chuan evil energy tam tak a om thu soin evil energy laka inven dan chu thiamma se taksa chhung alu chil hnu a pai chhuah dan a hriat lo thu chu a lo hril sergeant uang chuan tanpui dan tur ngai tu ram tura angen hnu chuan doctor kaw chuan a senior hnena tanpui na dil a tum thu a soi midang te chu lo meng phok hle in doctor kaw ang damdawi thiam na lama miril lutup main senior alo nei reng chumak an ti mai pi alama mu an lo chak to kher mai doctor kawan khol atum mek lai chuan doctor bufan chu lo lutin doctor dang te chuan chulai hmuna no pang ron lut ringot chu lo haw ngal bor borin chuak ngal vat tur chuan an hril doctor kaw chuan midang te chu lo haw ngalin chibai buk pa a senior ti a alo kau chuan mak an ti tlang kher mai doctor kaw chuan evil energy wanga hetia om an ni thu sein tidam tur chuan a thiam nain ala thlin lo thu a soi doctor bufan chuan an taksa chu en dik ngalin evil energy tam tak a om ti chu a hmu ngal ti chuan a thiam thil 9 needles of resurrection technique ngei mai mang tur chuan a in pu cha le chan doctor bufan an che tak tak mai chu doctor pakhat chuan 9 needles technique mo ti in pui alo ti kher mai doctor kaw chuan ngai sang ti hriat takin a senior doctor bufan a thiam thil bik ani thu chu alo hril vat reilo te hnuah chuan police pakhat chu a ron har ngal an vaya ati dam hnuah inspector suang po chu lo thleng ve ngalin doctor bufana pui an ti thu chu an lo hril lai hlom ti chuan doctor bufan chuan police te chu bia in ni kho hrelawa an om ma khan enge an hmu chu a zawt ngal police pakhat chuan lo changin putar an en thlak na lama khan copper coin charin chu copper coin chu paradise community nen in zom na an nei ti an hmu chu a hnuah engmah hriat zui an nei lo thu a hril doctor bufan ata thian dun chu in zui chuakin inspector suang chuan police department IO alom thu soipa chuan paradise community chu evil aura ron chuana hmun pui ani arin thu chu a hril mahse doctor bufan chuan paradise community chu evil aura ron chuana hmun pui ani arin lo thu soin amai ro chu evil aura chui chiang turin paradise community lam chu an en fiavat angai thu a soi inspector suang pon office lama nadang anei thu soin akal hma chuan paradise community a akal don ani chuan hruai ve tur chuan doctor bufan chu a hril akal liam hnu chuan doctor z chuan an hospital ah chuan internship exam nei tur doctor zirlai tam tak an lo kal thu soin doctor kaw nen chuan lo tel ve tur chuan angen zui bok doctor bufan chuan a hnial zet to ma se doctor lekha ken atangin Mr. Ma chu internship exam ti tur lisa atel ve ti a hmu chuan a ril ru thlakin a ron kal ve ngei tur thu chu a hril sin dot le lo langin internship exam atel tur te hming sign na doctor bufan chuan a thian pa chu kalpuin chuti lai tak chu Mr. Ma te chuan lo hmu in exam tur zinga chuan atel ve tur an lo ngai ngal Mr. Ma chuan Professor Zhang chu abiak to thule ya bufana chu fail tir tura ruam man na an siam vek to thu a soi reilo te hnuah chuan exam chu an tran don ta Dr. Z chu ron ding chuakin zirlai te hena chuan judge tur te chu a in hmel hriat tir Dr. Z an judge tur te zinga Dr. Bufan a pun rual chuan mak an lo ti hlom ker mai chu mai baka Dr. Bufan chuan nat na ti dam thei lo ti damin mitam tak nun na a chan him thu a sei chuan julin linit chu an lo tal buai na samai chuti lai chuan evil aura the dar tu master khalo langin an mitha tum Mr. Hele police pathum mai baka an dam doi siam lei mi lo dam chuak mitam tak an om ti a hriat chuan alo lung oi lo na samai
evil energy ti hlum thei midang an ani chu ring halin a chhia hlo chuan an hri the dar chu an ti top hri donem ti chu azot master chuan ti top kher angai lo thu soin evil energy lo ne thei tu ero chu zon chu nge yatum sin dot lea chuan exam lai chu ron lang chhun zomin judge te chuan julin lin chu zo na an lo zot mek doctor kawa zo na chu achang hlei thei meu lo ma se professor zang chu an lo tham lok to mio awang chuan zulin lini thawang chu lo havin doctor kaw zo na te chu zirlai te chhana tan chuan ala har sat tur thu soin zulin lini chu aron fak zui bok doctor bufan chu ron enroll vatin damdoi chungchang po shelo chu doctor an ni tlak lo thu a sei chuan zulin lini chu doctor bufan laka chuan a thin rim kher mai chuti lai chuan doctor bufan a thian pa chu ni khosh lowin alo om doctor kaw chuan zulin lin chu zot le in ni khosh lo om so engtin nge i buai puyang ti in a zot zulin lini chuan dam lo chuan a exam ati khotlai thu a soi mai baka la chuak vat tura a hril chuan doctor bufan chu lo ding chuakin doctor chuan dam lo chuan ngai poimo ber ani tur thu sein midang nun na aya mani ham thatna tur chau ngai tua thin te chu doctor an ni tlak lo thu sein part 4 na chu a top zui le ta ni